nula mel thatak pakhat chuan poisa hlawhna mi paho satak pakhat chu zan hun a hman pui thina a hming chu yan ani anau school kal lai mek le a bial pa damdawi ina lunglam that lo na awanga awm mek tan poisa amamo thin em wang ani zan hun a hman pui thin pa chu nan tian ni in nupui hwala nei ve bawk hun an hman dun hnuwa chuan nan tian po chuan poisa pe felin anin remna anga akal pui zel tur thu chu a hrila a rai lo nan birth control la tel turin a cha bawk chu yan po chuan ka hre thiam alawm in nupui hwal po boina ka siam sak lawang ti in alo hril ve bawk chu yan chuak tur chu nan tian nupui hwal jaw tang nen in tokin jaw tang chuan helai hmuna hian engti turin ngei lo kal ti in a hmaya a beng hmal thhuaya thin rim taka an khum lai chu nan tian pon lo hre ve rengin ma se in rol boya tum lo thung jaw tang chuan helai hmuna hian ka hmule du to lo che nan tian nupui hwal ka ni ti hrerengang che i hmel voi khat maron in lan to su ti ya shil nu chuan chu yan po akal zui ve ngal ma se taxi ya alu don chuan nan tian chuan ron zuin anupui hwalin aben manati in poisa chu pe katuma ma se chu yan chuan in du tok na tlem ala nei ve wang chuan poisa chu la du lovin a pot thler veka taxi ya chuan alu san ngal chu yan chuan damdawi in atanga phone call la don wangin man hmo takin abial pa omna lam chu apan ngal thwaya abial pa su cheng chu kongka teya zwan thlak tumin alo thungui bara chu yan chuan a in zaina tur poisa anei chep to thu shilin a thil ti tumlai mek chu tilo turin a thlem ngal mol bok su chengi ro chuan rim taka thok tura ka siam che wangin min ngai dam don ya ma se heng thil zong hi min hmangai wanga ti ngei ni ka chan pui wang zok cheya mi ru let ve na na ti zok ni ti in a zot le ta anu le pa ten accident na an thi san hnu loka kalna tur nei lawa an unna wa pon khowata an chut la yin su cheng chu an bula lo kal ve in abula cheng ve turin a soma an unau chuan en kol tur thu shilin alo chan pui to hi alo ni chu yan po chuan nan tian chu a thin lunga atlana zok ti a hrenge ya ma se ani chu a chau phak ruala angai law su cheng ril ru ti na ta hlau bok si nen ti na ta du bok si lo chu su cheng ne na fanei dun te soyin khovela ata na mi poimo berani thu chu a shil ta zoka su cheng ril ru chu ne in a in ti hlum tur po chu a chhul tir le sham chu yan ina a ho chuan a thenom te lo pungkhom lai chuan chu yan chu za pui om an ti zia te anun dan chu thalawan ti zia te chu lo soyin an lo deu so hlom hle a chu yan po chu in chhunga atlan lut vat su cheng zaina turatan million thum lai angai thu doctorin a shil zo chia bok nen amang angin a ril ru chu a tot hle a chap chuak hial bok nan teng chuan office a kawin huna man pui le a chu yan ro amu ta cheng lo hle thung nan ting kal mai tur chu be khot lai le in chen pui na di la tuma ma se nan ting chuan ama mutura kalangai to lo tur thu lo shilin anin kara po thil dang eng in som na dang ma om lo thu so in akal san da ya chu yan atluk po chuan angai sak zui lem law chu yan po chuan ni ilaka chuan in khwalte hlem na ang chawalom ka ni ti in angai twa zui ve bok chu yan chuan poisa hmu theinan ti in bara te alam kwala chulaya mi pa om ve ho po chuan an lomin an it mel hlom thin hle mi pa pakhat chuan abula kau na yin chu yan chu a thlema poisa po a phal tam viau bok ma se chu yan chuan a khoi mai tur chu a du bik law nan tian lo kala hmu rualin chan puina adil nga la chu yan khoi tum tu pa po chuan Mr. Nan i me chani ti ka shelawa ti ba deu nuai yin a in la sang hal wata a hlo mel le bok ma se nan tiang chuan engma soi lawin an ni chu a en liam to pa chu pa po chuan nan tian omda na wang chuan ngam pa le ngal salin chu yan chu khoi tum zui le zat ma se chu yan chuan aluwa zuburin alo volet popa lukola chuan anaw te chu punin a hruai chhuatir ngala nan tiang lo ding ve reng chu yan chuan pui be sei takin a thira ma se nan tiang i ro chuan engma ti atum lo thunga kar chunga po chuan lukola bok chuan poisa ka nga lutuk vo in chia hu min man pui ro tia shilpa in tharum ne na thlem le chu atuma
mà se chu yan chuan poisa ka du lo khonga in min kal ti ro ti in angen ve chul boka a to pa chuan nan tian assistant chu lo kalin chu yan chu aron puya nan tian nan a mu du thu chu aron shil ngal zat bok nan tiang chuan alo fop masale zat phota hunan man dun zole nuwa chu yan chuan abel patan poisa amamo thule bel tur dang asha lo wang chuan nan tian ne na chuan poisa amamo thu chu a shela nan tian po chuan engzat nge imamo a ti in azota chu yanin million thum ti a shil chuan nan tian chuan chu tiang man zat zet chu phu in sha em ni ti in azota chu yan po chuan ka hlutok lo ti ka sha lom ma se ti dan tur kung dang ka she lawani ti in lo chang let ve bok nan tia ni ro chuan thin rin takin ka ra changa chuak tur ti in aw khum chia ma ka ra changa chwa nu chuan anaw ne na changin ko le dong hal zat anaw chuan a chan ten computer programming class an kal vek tur thule chumia ta na poisa an mo thu te su chengan en kol angai si awanga poisa an nei ve lo thu te ron shilin school po chu kal chhun zoma du to lo thu chu a u chu aron shila ma se chu yan chuan school chol tir chu alo phalbik law poisa chu ti dan tur kalo ngai to don nya ti in anaw chu school kal zel report tur chuan a cha a chu yan chu aril ro ha tak zet damdo in changin kola dong zui le ngal zat bok nen su chang din mun chu chat lo thu chu an ron shila rang taka damdo in pan ve ngal turin an ti bok nan tian po chuan chu yan om dan chu alo thlir ve reng bok damdo in ava thlen chuan doctor chuan angai to om to lo thu lo shilin ngai sak deuh turin a cha ngal boka ma se su chang mu tura avalu chuan su chang chuan i taksai shalem ni kemin en kol theinan i taksai shalem ni ti in lungoi lo ti sha takin lo zot ngal chu yan chuan ngai dam dil ngal vatin tu emo thung rul nan chau atia ni thu a shila ma se su chang chuan ka sha to azonga miril ru chaberi la ni a midang itinat ka ring me alo ti in a oi sak du lo thung chu yan po chuan engma soi lowin en ringot to chu yan bula chuan jaw tang ron kalin chu yan po chuan nangma hi ni mo ti in su cheng bul na ya om to lo turin a shil ngal bok jaw tang po chuan ka shil to che kha ka pasal hwal hi kalsan ro ani lo chuan ka ti thei ila shadon chau ti in a volet ve boka chu yan chuan su cheng na ya om lo tura ka ti anga ye ni nan tian alo chu dang thei turan om si lo a puina kamamo ngei don ani hi ti in ngai to a nan tian le jaw tang in nei na tur chung chang soya an chut khom lai la chuan chu yan ron lut ve a zo na an lo nei ngal pang nan tian an heta engei ron ti a zo tin kal chwa pui mai atuma ma se chu yan chuan nawa pai thu chu asoi chua ka nan tian chuan akai chuak ngal hlok an chua pa po chuan nan tian chu naw te pa ani thu chu ala soi sham nan tian chuan afa ani aring lowin te sa nei du thu chu a shila chu ya ne ro chuan mandewa birth control ilak alo experiment kha ishe to lawami min oi lo chuan test kit po ka nei veka ti in a shila ma se nan tian oi lo chuan doctor ne na appointment a siam thaw damdo in an thlen chuan chu yan chu atlan chhedeu ruak to a chan chu a rai tak tak lawa shebik lawa doctor in test dang nei rot po chuan a du lo hle to a ma se nan tian in ati lui tlat wangin test chu an nei ta thaw test zo nu chuan chu yan po chuan a rai tak ti chu a sheve che a nan tian chuan ina a shwai ho a chu yan po chuan naw a pai wang chuan a thil du le mamo te chu a soi chuak ve ngal zata nan tian po chuan ka fa ni ti ka sha e ti in chu yan chu naw te wang chuan abula om tu le cheng ve ngal turin thu chu a pe bok ma se chu thu a sha chuan chu yan ne ro chuan a du lo viawa ma se nan tian chuan a ngai sak zui lem lawa a sui chuan tinge chu yan laka hian iswal thiam a i du wang zok nge ti in nan tian chu a zota ma se nan tian chuan ani le apa wang khan kanwa thi pha ti the hil su ani so eng tika ma ka mangai the ngai lawang ti in lo chang ve thung anu lo tor to na zong chu yan in twar ve se a du wangin a chunga that chu atum lo hle ti a soi boka chu yan bel pa po chu ngai ven reng turin a shil bok
chu yan chu nau te wang chawa cheng ve ani wang chuan anom puinu po chuan a za lo sia sia hle thina chu yanin nan tian ko tura shil po chuan a thu soi ngai thadu lovin nau te lo pian huna chuan nang chu an pai chuak le ngal don che Miss Zhao Tang Lua Lan Tei Tum Vela Ani Nian Chuan In Khai Khin Su Tia Chong Kam Ngei Om Tak Tak Chuan Chong Khum Ve In Ei Tur Te Chu Apai Sak Ngat Bok Ma Se Chung Zong Zong Ti Tir Tu Chu Zhao Tang Alo Ni Ve Reng Bok Su Cheng Din Hun Chad Lo Wang Chuan Dam Do In Chang In Ko Le Tunga Su Cheng Bula Kal Mo Ya Tu Me Ro Chu Nan Tian Chuan Alo Phal Lo Thung Ching chi chung a ding nuwa po ala phal lawa chu yan chuan ama inti na tawawin abana zai zui boka nan tian po chuan a boi pui ve ngal vat ma se dam do in a shwai don chuan chu yan chuan su cheng bula akal don lo chuan dam do in a shwai chu alo du bik lova nan tian po chuan angin na satem wang chuan lung oi lo ru takin a nyal ta bik lawa nangma le nangma intina to su ani lo chuan kalaka ibate tu in nge peta ang ti in damdo ina chuan a shwai ta zoka chu yan lo har ve le chuan su cheng din mun chu azot ngal vat nan tian po chuan Dr. Chabir angai to sak to thu le an zai thwai tur thu chu alo soi ve boka chu yan rom lu tuk chuan su cheng hu tu rakal chu adil ve ngal boka nan tian po chuan I du na ikal the lom ti in abel pa mu po chu a phal sak thlap bok ma se aril ru chuan chu yan chu adu thlan na mang nge ya abul nai om turin adu thung ani su cheng mu tura avakal chuan su cheng chuan khang ni rei lo te chung khan khongei om da ya ti in lo zot ngal thwa ya chu yan chuan rei lo te na thila azin lok thu chu a shil ve bok ma se su cheng oi lo chuan I taksai shal le emni ti in a thin rim le man hle a ma se chu yan ni ban hliam lai a khoi fu ta ka chuan a in thiam lo le dewa chu yan chuan a in zaina turan pe fel chep to thu chu a shela a hlim hmel hle bok ma se Zhao Tang lo lu chuan su cheng hne na chu yan a rai thu te churun so in a run lom pui der vela su cheng po a chong hle chu yan hne na chuan thok har sa ti hmel takin thu dikani em me shil ro ti in zot ngal mol mola ma se chu yan chuan a chang hlei thei lawa nan tian po lo lut ve in Zhao Tang chu chatakin chuak turin a shil zui ve bok su cheng po chuan he pa hi tunge ti in lo zot le a nan tian chuan inun na chan thei tu tur che ti in lo chang ve thung su cheng po chuan thil om zia ka sha thia me ti in aril runa chu yan chunga a chuana a hmaya a beng hial bok he pa sum hi kanma molaw ka thi zok mayang ma se karwalin nangpo thi ve ro ti in chu yan ngonga chuan re ka ma se nan tiang chuan alo po sang ve vat nan tiang chuan I cha MT pa in kan pani in karanya tu ma ka ti na tir lawang che ti in a shila su chengi ro chuan chu yan tiang zong hyang ka dam theina ni be yamo ma se min tin a zo ka sin ti ya chem te le kang le mai chu nan tian chuan akutin a lo danga akut po chu a thi pha ve hial doctor lo lu tin su cheng chu a chiang mu hil ta zo ka chu yan chuan kol dongin anaw chuan school a boy na alo tok ve le boka rang takin akal ngal awa thlen chuan anaw le me che pakhat chu yan chung changa an lawin hniala chu yan po chuan alo ngai thave reng bok an principal chuan a in swal puinu hne na ngai dam dil turin a shila ma se Zhao Jin chuan ngai dam dil ai chuan school ban du sok thu soin alung oi lo hle Zhao Jin chuan a u po chu ngai thadu lowin sum mu nan mi pa imut pui chi na mo ti in chu yan chunga chuan alom lo hle ma se chu yan chuan heng zong zong hi nang le su cheng tan chawin ka ti sin engdang nge ka ti chuan ang ti in a shil ve boka anawe ro chuan school mi zong zong in min nui so asin nangang u ka nei che hi ka zakani alo ti dai thung ma se u tlan chha san tum le cha chu ka rin su ta chora asu tu atlan tlang ngal dai bok chu yanin chan pui tu aulai chuan nan tian chu arun thleng ve le zat boka damdo ina shwain nan tian chuan inaw chu a chale vat mayang lungai su ti in hnem ve a doctor run chuak chuan anaw chu a har deuh cha thu le chu yan chu a mu du lo thu chu a shela ma se anaw om da na wang chuan chu yan ril ru chu an na hle chu yan intifai tura akal chu Zhao Tang chuan run zui ve ngalin
tuya chuan a hnim phuma voin zat nge ka hril to che ka thu soi ingai poimo lo ani chuan I hmangai em te ho so ka that vekang ti in a vo soya an thom chu pon na chang chuan nan tian te chuan an lo ngai thlave renga a assistant in I top tir don lo ami ti ya zo na chu nan tian chuan a tor na zong so kanu thil twar laka chuan eng thamma ani lo ti in a lo chang dai thung chu yan po chuan ka chaw tak zet to ti in ni kho she lo in om zui ve bok nan tian na valu chuan jaw tang chu a lo hlau thong hle a in soi fi atum ngal vat ma se nan tian chuan chuak wat turin a shil chu yan chuan thil tam tak a thlenga a chan chu jaw tang wanga ni ti ya soi lai mek chuan nan tian chuan kanu pui hwalin thil eng po lo ti se tunge ini thei ngil su ti in a shila chu yan po chuan ni e kei chu in khwal te lem na ang chawalom ka ni a lo ti ve ngal zat nan tian chuan Xiaomi twar na sa I in ti ve em ma se eng anga Xiaom po twar ma la I ni na thei ngil ngai suang che I na chu keimin ti hlima ni I thok chhalawa ni chuan ka hnu chuak mai palang che ti in a shila jaw tang chuan nan tian chu movie en puya so ma nan tian po chuan thata ka bia in a hnya lem lawa anin biak zo chuan jaw tang chu in di thei ril rut takin chu yan muturin akal zui zat enge ka soi kha ke hi nan tian nu pui hwal dik tak kan ni ka ti to kha tia bul chanin chong kam ngei om tak takin a chong khum boka chu yan po chuan I du dan hi a hlotling bek hau lawang ti in a ril ru in lo soi ve mol bok chu yan chuan nan tian bula kalin ti lung oye tum ve hle a nan tian po chuan a lo dong som chhale hle to ma se nau te ngai to chhuakin an thil ti tum chu an chhul le zoka jaw tang le nan tian te party kalna a chuan chu yan chu in chei tak le konfi takin a kal ve a jaw tang chuan a lo lom lo kher mai a fala anin hmu hnu chuan in haw le in chu yan zuak chuan lem changin jaw tang chu ai nem thluk ti ra a pum chu atina der bok nan tian ron lang ve le in eng thil nge thleng a ron zota jaw tang chuan ati ani lo thu soin nan tian chu a hlo mel kher mai nan tian chuan chu yan chu a hruai shanga ma se an pahni chawa an nom hnu chuan nan tian chuan I lem chan kha ka hmu vek ania ti in a soya chu yan po chuan zai fashion a hmeichhia ani du thu le a nu pui hial po ani ve a du thu chu a shila nan tian chuan ngoi rengin a ena a ril ru chuan kanu thi na I tel ve a ma se I themin ka om mek chu ani sia ti in a in shil mol mola a thleng nun to lawang ti pa chuan in siam ro ka thlang che ti in a shil zui ngal bok kong an kal lai chuan karun tlanin sudatum chu nan tian chuan chu yan chu anam son vata ma se jaw tang chuan nan tian chu anam son ve le a ama ain sutir ta zoka ma se kar chu jaw tang mitirani ti tu manan shelawa jaw tang chu damdo ina ni kho shelawina oma anu le apa te local po chu nan tiang chunga chuan an lung oi lawin an thin rim hle a anan khum ngal bor ma se chu yanin an ni chu alo sha chuan college akal ve theinan college akal la ya sponsorship akal tir tu te kha an ni ti asya a an hne na chuan ngai damadil ngal mol mola an ni po chuan lo sha chuak ve le in an lom lo zwal hle bok chu yan po chu ain thiam lo tak zet to chu yan nang hi thitlak zok chu ini khuma son engwangin nge nang hi mu zok lo ti in ama le ama chu ain bemol mola jaw tangi pa chuan kan fanu hian Mr. Nan lo chu du dang engma anei si lawa khonga yin Mr. Nan hi I kalsan theyangem ti in chu yan hne na chuan ange na chu yan po chuan ti theidang anei lo ti sha in a kalsan tur thu in alo tiam ve bok ma se nan tian chuan an om dan chu alo en ve renga chu yan engpo thling se kala ka changa tlan chhuatum ngai su ti in ama le ama chu a in be ve bok